Vale, tuna chuan an kat thlan peidik dan kan lo zir leang tuna an tian an du na kan stop tiranga stop te ta ni chuan kat thlan kha ten zoom ani ka te ta ni ten zoom ani am kan enanga lo ni che ta ni en tin nge kan ti chuan tuna an tin na chung bari kan chin chiang chung bari ma ten zoom kha ni ta se ten zoom ni ta ten zoom kha kan prediction tu ni chuma chuanin tian mun nia kan thang thang la ka tiang khan heta kan da tho che khanin an ku zum te khan kan do leng heta hen mo te nai kan ti kaw lenga manam pa chona lang don dam ta nei ten nunam pa hen te kan chin chianga chuan kan tu du na kan stop tiranga stop ati ta ni mase hemia stop na kan la lawanga hei hemi kan chin che na zo ke kan la da ya tian ma stop ta te kan la tian chon la ka tian zoom khan don ta ni te chin na tian stop ati ta tian chu thiam tian zoom kha lo dik to mai don ni very easy